Hmasain in zavaiin Krista Isua hmingin chibai ka buk a che u. Kan Bible chang inngahna, kan sermon chang inngahna i lo chhiar ang u. Efesi bung khat chang riat atanga chang kaw zo hian i chhiar ang. Rinna vanga khawngaihna chhandam in ni. Nangmahni thawh chhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni. Tih thleng hi ni rawh se aw. Kan thupui tur chu khawngaihna, Pathian khawngaihna a ni ang. Pathian hnenah tanpuina dilin i tawngtai ang u. Hallelujah, Lalpa duh tak min hmangaihtu, ei thatna, i ngil neihna, I khawngaihna kan chungah fak tlak a i la lan tir zel avang hian lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa vawiinah hian nang kan ngai ber che a, he i chanchin tha khawngaihna kan sawi dawn a, Lalpa keimah inbuatsaihna mai hi chuan ka sawi thei dawn lo. Heng ka inbuatsaihna hmang hian Lalpa nangmah zawkin ngaithlatute thinlungah hian thu an sawi zawk ang che. Thinlung sual kalh hung la, thihna thim hnuai thu te hnenah i chhandamna thu hriat tir la, thihna ko tlanga awm te hnenah i chatuan nunna eng hmuh tir ang che. He dam chhung tawi te ah hian lungngai te, mangang te, tlachham te, tanpui ngai te tanpui tur leh hnem tur leh thlamuan turin kan ngen che a ni. Lalpa kan Pathian, kan thinlung ramtla zawng zawng te min chawlh tir la, helai hmunah hian nangmah chauh i thunung hi ngaithla thei turin min pui ang che. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu tun tumah hian, vawiinah hian, tun darkarah hian i hmel min hmuh tir la, i aw min hriat tir ang che. Chu zawng zawng chu Mi mawi ber Nazareth Lal Isua Krista hmingin i kut hnungah kan inhlanin kan inkawl tir e. Amen. Awle, kan thupui kha kan hre theuh vang a, khawngaihna tih a ni a, a bik takin Pathian khawngaihna kan sawi dawn a ni. Nia, khawngaihna hi ka sawi chakna hi a rei tawh khawp mai a, mahse ka inzuam thin lo vang hianin ka la sawi lo a, tun tum ka nat avang hianin hun rei tak inah ka awm a, tah chuanin Pathian hianin he khawngaihna chanchin tha hi puang tur hian min duh aniang a, kan inbuatsaih ve ta mawh mai a. Khawngaihna hi enge a thukin a ril em em a sawifiah chi mai mai hi a ni lo a, A then a zar pawh hi kan sawi zo zo dawn lo tih hi tun tumah hian a chiang a ni. Hei kan Kohhranah hianin helai hmunah hianin khawngaihna chanchin hi Pu Dika te leh Pastor Lalduhawma te khanin an sawi tawh, thiam takin an sawi tawh. Amaherawh chu tun rama ka sawi tur nen hianin ang dawn miah lo a ni aw, a zau lutuk kan tih kha maw khawngaihna chanchin tha hi. Chuvangin uluk takin i ngaithla ang aw. Umm. Pathian khawngaihna hi khawngaihna mak mawi leh duhawm a nih zia chu maw keimah a lanna tlem han sawi ka duh a. Kei misual nung tlak lo chak lo tak mai hi Pathian khawngaihna vangin a fapa mal Isua Kristan min chhandam a. Pathian fa nihna ka nei tawh a, chatuan nunna ka nei bawk a, tunah hian thi mah ila he lei paradis ni lo, he lei paradis ni lo, vanah Lal Isua'n kut a sak loh a siam vanramah hianin ka kal tur hi ka hlimin ka lawm a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Khawngaihna hi keima version, keima hmuh dan, ka chan dan tlem han Hei ser chu ka duh a. Khawngaihna han tih mai hianin, khawngaihna han tih mai hianin khawngaihtu leh a khawngaihna dawngtu tih hi a lo lang thawt ang. Chu mite pahniha chuan khawngaihtu tih chu a dinhmun a nihna a sang zawk. Ngaihtuah ngaihtuah ru khawngaihtu dinhmun chu sang zawk ngai mihring mihrinna pawh. Amaherawhchu khawngaihna dawngtu erawh chu a dinhmun a hniam hle a ni tih hi a hmasain lo hre phawt ila a tha nge. Tichuanin i Khawngaihna ah chuanin pakhatna ah chuanin hmangaihna tel lo khawngaihna ka ti a, pakhatna ah chuan hmangaihna tel lo khawngaihna. Hei kan mihring mihrinna ah hianin eng nge niang riangvai ramthui ramtui lei lo aw khatiang ang te kan hmuh chang te leh tin mi rethei tak a khawsak harsa tak tak te kan han hmuh hian Kan rilru chuan kan khawngaih em em thin a ni lo mi? Mahse khan kan khawngaihna kha thil pek pakhat mah atan kan tih loh khan eng nge niang hmangaihna a tel lo a ni maw? Hmangaihna a tel miah lo. Chu chu keimah phuah ah chuanin khawngaihna tlawng awl, hmangaihna tel lo khawngaihna ka ti a ni. Pakhat ve thung erawh chu Nge khawngaihna hi khawngaihna hi Pathian sorry aw Pat umm khawngaihna hi aw sorry hmangaihna tel lo khawngaihna kan sawi zo tawh a khawngaihna hi phu lo hmangaihna a ni ka ti duh a ni khawngaihna hi phu lo hmangaihna a ni. Chu chu tlemin han sawi fiah ila, hei umm Tahan-ah Nazareth building ka sak lai hianin, ka zawh ka sak zawh hlim hlawl hianin kan inah hian kut dawh nu pawr ve tak mai hi a rawn tlu lut a tah chuanin hei ka pu ei tur ka nei lo ka ril tan tuk Min pe ber, min pe teh tiin mi rawn dil a. Tichuan, tah chuan chaw kan la ei miah lo, zing chaw a tuk thuan eng nge niang, chhun chaw kan la ei miah lo. Tah chuanin kan chaw kha, chaw hlang kha ka pe a, ka chuanin lawm takin a kal a. Ka en zui zel a tukverh atang khanin kan kawt te kuku lianpui a zung tang lian takah hian a thu a. Chuan a kha kha chaw hlang an ei ngawng ngawng mai ka hmuh khan ka khawngaih a. Ka khawngaih em em mai a, ka tho lawk a ti chuanin kan chawhmeh kan si pian maw vawksa vawksa kan tui hnai tak mai kha ka suak a lawi a ti chuanin ka va kal a ka va pe leh ta a lawm khawp mai a ti chuanin ka malsawmna te kha min pe mawlh mawlh. Chutiang bawk chuan unau duh tak te u, chutiang bawk chuanin hei Rangoon Mandalay chauh ni loin Vairampur khawpui tak taka kal thin te kan ni ang. Khang kan kalna hmunah khan rail station ah kan kal thin ang. Chungah chuan kut dawh rethei tak tak tam zia chu kan hre theuh ang tiro maw? Chutianga kan hmuh khanin pek sen pawh an ni lo tanpuina. Mahse khang ho zingah khanin kan i kan khawngaih zual bik, kan kan khawngaih thla la bik riau te kha an awm ve tlat. Chungte hnenah chuan thil pek kan pe thin a ni lo mi? Chutah thil pek kan pek chiah khan Pathian aw ka tih hmangaihna a lo lang ve tlat, kan hmangaihna a lantir tlat. Engvang nge tih chuanin ih kan Bible ah khanin hmangaihna chu hmangaihna in a dawh thei a, ngil a nei bawk thin a ti. Ngil neihna chu hmangaihna nen inang chiah tihna a nih chu. Chu ngil neihna hi keini Mizo tunah pawh hian hrethiam lo tam tak kan la awm ka ring. Ngilneihna awmzia hi maw? Google ah hian han ngilneihna awmzia tiin han type ula, han eng lo ula, a lo lang that mai. Ngilneihna awmzia chu phut let awm lova midang tana inpekna tiin a lo lang kiu mai ang. Chuvangin khang nichina kan sawi tak kut dawh, aw a te ber sawi phawt mai teh ang, kut dawh tana thil chhe te kan pek pawh kha maw khawngaihna kan khawngaihna kha Hmangaihna a tel tawh hrim hrim. Pathian aw ka ti, he phu loh hmangaihna a petu dinhmun leh a dawngtu dinhmun kha kan hriat theuh ang, kan inthlau lutuk, min phu mawlh lo a dawngtu kha, chuvangin phu loh hmangaihna a ni tawp tawh mai ni kha mi ringawt pawh kha. Aw, khawngaihna kan sawifiah theih dan awlsam ber chu tiang hi a ni. A khawngaihna dawngtu turin a phu vang ni lovin A khawngaihtuin a khawngaihna avanga a chunga thil a tihsak a lo dawnna hi khawngaihna a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Awle, khawngaihna leh hmangaihna hi i sawifiah a har ve viau mai thei a, amaherawhchu i kan hrethiam meuh angem aw, khawngaihna leh hmangaihna hi a danglamna. Khawngaihna chuan, khawngaihna chuan phut let a nei miah lova, a khawngaih tawp mai ni. Amaherawhchu hmangaihna ve thung erawh chu phut let a nei ni. Kan hre theuh ang tero maw? Hmangaihna hi chuan phut let a nei. Engvang tih chuan kan Bible ah pawh khan a sawi kha. In hmangaih tawnna ngawt lo chu tumah engmah va suh u a ti Lal Isua ngeiin. Aw, chu chu atang chuan hmangaihna chu in phut let a na em em. Chu chauh ni lovin chhungkua te pawh hian maw chhungkaw tin mai hianin kan fanau te kan ril a rah te kan chawm a kan kan hmangaih em em thin maw hmangaihna ve thung erawh chuanin phut let a nei kan tih kha maw hmangaihna ve thung erawh chuan khang kan fanau te kan kan hmangaih em em a kan hmangaih ang bawk han an ni pawn min hmangaih let ve turin kan phut tlat a ni lo ami ni kan phut let a ni min hmangaih loh chuan kan thino rem em thin a ni lo ami Chutiang chu a ni. Hei, hmeichhia leh mipa nula tlangval inhmangaihna phei chuanin, aw, hei Laltanpuia tochhawk phei chuanin hla phuah kha hmangaihna ka ngen a ti thlawt mai ni. Chutiang chu a ni a, tuna unau duh tak te u, pa ho zawng zawng te u ka han zawt teh ang che u. In nupui te kha in nula tlangval lai khanin inhmangaih a, an hmangaih let ve inphut a, in an hmangaih ang khan in hmangaih ve chiah avang khanin i nupuiah in innei ta ni lo mi maw chutiang chu a nia in hmangaihna hi chuan inphut letna a nei nasa em em a ni. Amaherawh chu khawngaihna ve thu erawh chu a khawngaih tawp mai ni engmah phut let a nei ve lo. Chu khawngaihna ngei chuanin chu khawngaihna ngei chu Kan van Pathian hian he misual leia a mihring siam chawp te min chhandam nan hian he a khawngaihna kan tih tak hi hmanrua a rawn hmang hlauh mai hi kan van nei te sin aw tih hi in ngaihtuah ve ngai ang u. Khawngaihna ropui zia hi chutiang chu a ni maw? Umm chuanin Khawngaihna, khawngaihna chu kan sawi tak ang khanin, tuna kan sawi tak ang khanin, hmangaihna ai hianin enge hmangaihna ban ai hianin a sei deuh a ni awm mange aw tih hi a han ngaihtuah mai pawh hian a awlsam viau in a rinawm a ni. Awle, chhandamna, umm, i 2002 kum khan Hei Mizoram ah hian ka zin thin a, zaithiam te pawh hi ka hre em em thin. Chutah chuan chutah chuan zaithiam pakhat Lalremruata hei hi tun hma a pian phar a pian thar hma zawng chuanin Lapsawng hla hi a sa tam em em mai a, ama phuah ngei hi amah hian a sa thin. Tichuan chumi 2002 kum chuan A piangthar a, Pathian hla a rawn phuah a, chu a hla phuah chu a tha hi ka ti mai mai khawp a, a he i hla phuah zet hi chu nakin hnuah i nangmah ti hming thangtu i la ni ngei dawn a nih hi tia ka ngaihtuah a, ka lo suangtuahna rilru ang ngei khan tun hnuah hianin kha hla kha maw kha hla kha Evangelist chauh ni lo, speaker lar tak tak mi panga paruk lai ning ka hria kan chhiar pawh ko pawh khanin an sermon na hian kha hla a thuah kha an rawn point out chat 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 mai ni. Chutiang bawkin tun tumah pawh hianin chu Lalremruata hla maw nichina hei kei pawh chuanin ka rawn point out ve chat mai a, Kei chuan ka rawn point out ngai ni lovin a zaithiam ngei mai ka rawn hetah kan sawm kan hlawhtling thei hi a chungah hian thinlung tak hian ka lawm a, chu hla chu enge silfai Amen silfai ka ni tih a ni, Amen silfai ka ni khat a, ka duh lai ber mai chu aw heti mai hian chhandam ka ni nun hlui leh sul hnu a chhui ve lo A khawngaihna Amen lo tih mai hi chatuan ata nunna a lo ni. Amen Hallelujah A va ropui em. Chutiang chu a phuah a, a ropui ka ti em em a, a thukin a ril hi ka ti hliah hliah a ni. Nia i chhandamna chungchang hi tehkhin tu tehkhin thu an sawi tam em em mai a, tehkhin thu an sawi zinga an sawi uar em em i Ka hriat chu Abraham Lincoln-a maw? Abraham Lincoln-a US President ina sal a tuah, sal a chhuah chanchin hi a ni. US President Abraham Lincoln-a an han lal meuh chuanin a vei em em khan hun laia saltang ngaw hei midung Africa mi an hruai ruih ruih a tiang khanin pawisa in an lei a tiang chuan duh tawkin an chhawr a kha tiang kha Abraham Lincoln hian a duh ve lo. Mihring kan mihring puite nia tih a khawngaih a lainat em em a. Chuvangin hei tuna President Pu Trump-a te han enge an zia rang han tiang deuh khan executive order kan ti dawn ni nge ni khawngaihna order kan ti dawn zawk maw? Chutiang chuanin a thu chhuah hmasa berah khanin khang sal tang zawng zawng kha mi hausain an hren beh zawng zawng kha tunah hian ka chhuah e. Aw, executive order khawngaihna hmangaihna order a chhuah ta tah chuanin mi zawng zawng khang saltang zawng zawng kha an lawm em em a tun thlenga Abraham Lincoln-a hming thanna a ni nghe nghe a ni. Chutiang chuan an tehkhin thin a, an chhuak rum, an chhuak hum hum mai, an zalen ta. Chutiang chiah chuan Hei kan van Pathian lei leh vana lal ber kan Pathian hianin keini misual nung tlak lo te hi a fapa Isua Krista hmangin Kraws ah a thisenin min rawn tlan chu chu nichina nichina hla kan ngaihthlak tak ang khanin a khawngaihna kha E, ka tan a ni maw? Keimah min tlanna a ni maw? Keimah min, e, ka tan a ni maw? A lo thih ni tia Amen lo pek a, lo rin mai kha chhandamna a ni, Lalpa ropui rawh se, a awlsam lutuk chhandamna hi chutiang chu ni le. Umm, tin, tuna a hla Lal, um, aw, Pu Ruata hla ah khanin, e, Sul hnu leh nun hlui a chhui ve lo a tih kha a ropui hi ka ti khawp mai. Chhui ni se chuanin tumah hi rawngbâwl thei kan awm hauh lo ang maw? Tumah hi rawngbâwl thei kan awm hauh lo ang. Hei kan Bible-a i thawnthu a kan Bible lehkha ziak tam ber tirhkoh pawl a mi thianghlim tirhkoh pawl a kan tih pawh hi a nun hlui ram han thlir chuanin Turu buru tak a ni. Lal Isuana min khawvel sual tlan nana Kraws-a a hlan tawh hnu khanin ringtute Kristian an lo pung chak khawp mai kha kha amah amah aw tirhkoh Paula kha hang hun lai khan Farisai te zingah pawh firfiak a ni. A duh lo lutuk a Kristian pung chak lutuk kha a huho a an inkhawmna te kha va kal a a va man a tichuan lung inah te thlak a ti duh dah Chuvangin tirhkoh Paula kha lak tlak a awm miah lo Kristian te tan chuanin a hlauhawm lutuk, an hlau lutuk. Mahse a pian thar hnu chuan i sawi tawi a tawi thei ang berin tun tum hi kan sawi dawn a nia vang chu hun hi a tlem em em a, ka inbuatsaih tur ang zat a zah ve pawh hi ka sawi zuh dawn hian ka hre lo. Chuvang chuan i tawi thei ang berin kan sawi zel dawn nia aw. Chuan tirhkoh Paula pawh kha tiang khanin a pian thar hnu khanin enge a hmuh chhuah Nasa ber tih chuan Pathian khawiahna a ni. Pathian khawiahna vang chauh a rawngbâwl thei a nih thu hi a sawi uar em em a ni tih kan hmu a ni. Chutiang bawkin hei Uirenu chanchin te pawh kha inchhui leh teh ang u aw. Hei hei hi a pawimawh khawp mai. Mosia danah khan hei pasal nei nai nei lai reng uire an hmuh chuanin lung a den hlum tur a ni a, a awm riap mai hlauhawm lutuk kha kha an a ui re lai nge an rawn man kha Isua hnenah khan an rawn hruai a ni. Isua hnenah khan engtin nge i tih dawn le an rawn ti. Isua chuan an chal rem dan te chu a pui rem rem khawp a, sual nei lo chuan deng hmasa ber rawh se a ti a, tumah deng am an awm lo. An an lung an paih a, an pakhat te tein an an chhuak pheuh pheuh a, tumah a bulah an awm ngam an awm tawh lo a, den hlum tur tih dan a ni. Mahse, a mak khawp mai. Hetah hianin ka ka duh em em chu Mosia dan hmang hian tumah zawmtling zo reng an awm loh zia kha uirenu deng hlum ngam Sualna nei lo hi tumah hi an lo awm reng reng lo nia mawle, hei te hi ka lawm lutuk. Chuvang chuanin Lal Isua khanin e kei pawhin thiam loh ka chan tir lo ate a tia a khawngaih a, a ngaidam mai a ni, kal a ti sual leh tawh su a ti, a ui ren a, a chanchin engmah a zawt lo, zawhna pakhat mah a zawt lo tiang chuan a ngaidam hmiah. Maw chutiang chu ni. I khawngaihna chu chutiang bawkin i hei Kraws an khenbeh, Kraws an khenbeh mi pathum an nih kha maw, Lal Isua nen pathum an ni a, tah chuan i pathum an ni a ni. Pathum an ni a, Lal Isua kha lai a awm a, a bula mi pahnih kha a ding leh veiah an awm. Chu chu thil tihsual luh enge niang, i tual an thah avanga thi tlak khenbeh khen hlum tur an ni. Chu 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 khenbeh tura te pahnih inah Lal Isua an thlir dan hi a ropui ka ti. A vei lam ami chuanin Isua thil tih theih zia, tih dam rawngbawlna neih nasat zia kha a lo hre tawh ngai a. A bula mi Isua hnenah chuanin, In ti dam la keini pawh min ti dam ve ta che, a ti. A sualna hmu miah lo. Tah chuan a ding lam ami ve thung erawh chuanin, E! A ni kha tihsual pakhat mah a nei lo asin. Keini zawng kan sual man kan kan sual man kan phur a nih hi, hremzia reng kan nih hi, a ni hi zawng a sual lo a tia. Isu i ram i thlen hunah min hre reng ang che tiin a bulah kraws ah khanin a sual zia a inhmu chhuak a Pathian hnenah a ngaihdam a dil mawlh mawlh. Tah zet chuanin Isua'n a ngawi hle hle thei lo. Vawiinah ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang, a ti ta ringawt mai nia. An mak zia chu thi dawn tepah pawh hianin chhandamna, piantharna kan ti dawn a ni. Heng hi a lo thleng thei nia maw le? Chuvang chuan khatah tak khanin Lal Isua'n amah nihna chu a hre vek Engkim ti thei Pathian a nih kha. Chu tual a thah avanga thi tur a ni tih pawh a hria. Mahse, zawhna pakhat mah a zawt lo. Tiang chuanin a sul hnu kha a chhui lo reng reng. A ngaidam tawp mai ni. Vawiinah ka hnenah Paradise i awm ve ang a ti tawp mai ni. Lalpa ropui rawh se. Awle, chutiang bawk chuanin Zakai chanchin pawh hi i han thlur leh teh ang. Zakawi thanthu hi kan ngaithla ve tawh theuhin ka ring a, a thanthu ziaktu phei chuanin Zakaia hi chhiahkhawntu hei tun ang laiah chuan custom officer lian tak a ni ang. Chutiang chu a ni a, a hausa em em, a ei hru nasa tih pawh an hria. Chuan a veng khawveng zawng zawng hianin a hausakna chhan kha an awt lo avang chu a hlep ruk vang a nia, an ten em em tumah an kawm tlak an ngai lo, chuti khawpah misual turu a nia, inleng pawh hi nei thei lo mahse a rilru khan a sual sim hi a chak ve tawh em em a ni ti. Tin chuanin chu Zakai chu he Lal Isua kha engkim ti thei chan aw damlo te ti dam thei leh Khatiang kha a chanchin hi a lo hre tawh. A lo hriat avang khan Lal Isua kha hmuh a chak em em mai ni. Lal Isua hmuh a chak lutuk. Maw, a nun kha a tui hal tawh a ni. Lal Isua hmuh chakin nun a tui hal tawh. Engtin nge ka hmuh thei ang a tia. Zakai a awmna kha Jeriko khua a ni. Tichuan, Lal Isua khan Jeriko kha chhun pelh dawn tih a hria. Tah chuan a rawn kalna tur ngei kawngkamah khan thingkungah khan a lawn ta a ni. Tah chu heta rang chuan ka hmu thei ngei ang a tia, a lawn a lo thlir reng. Tichuan Lal Isua chuan lo kal ta a, mipui tam tak khan rawn zui mup mup mai ni. Tah chuan thil mak tak chu kan Pathian, aw Lal Isua hianin amah hmuh chak a nun tui hal te hi chu a hre lutuk, a hming lamin a hria, a zawn a thlen chiah khan a ding chawt mai ni, a kal thei tawh lo. A kal thei tawh lo, a ding chawt mai a, Zakai lo chhuk rawh. A hming te kha tun hmain a hre lo reng reng, Zakai ni tih pawh hre lo, Pathian a ni tlat, a hming a hria, Zakai lo chhuk thuai rawh, vawiinah hian inah ka thleng tur a ni, a ti ta. A hmanhmawh takin a chhuk tichuanin a inah thleng ta a. Chuan Lal Isua hmel a hmuh khan Zakaia khanin a zirtirtu tun hnuah thil eng pawh mi chungah lo hlep ruh ila a lehlin ka rul leh ang, a ti. A nun hlui zawng zawng chu a inlip se zo vek mai ni. Zakaia chuanin a Lal Isua hmel a hmuh khanin a sual zia a inhmu a, a sim turin Pathian hnenah a inhuan khan aw thu a intiam nghe nghe a ni. Tah zet chuan Isua'n khating kha engtin nge a lo dawnsawn tih chuanin. He inah hian chhandamna a thleng ta a nih pawh Abrahama fapa a ni si a, boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi lo kal a ni reng a ni, a ti. A va han ropui ve aw hemi chungchangah hianin. Chuvangin Lal Isua chuanin kha zakai a nihna te pawh kha a hria, mahse a sual, a sul hnu kha a chhui lo reng reng. Zakai i lo sual ve em a nih hi mawle tih nia inkawmna pakhat mah thu a chhak chhuak lo, zawhna pakhat mah a nei miah lo, a ngaidam tawp mai ni. Chutiang chu nia Lal Isua hmangaihna, khawngaihna hi a ropui lutuk. Nia, chutiang chuanin hei khawngaihna, khawngaihna hi a zau em em mai a, tichuan khawngaihna John Newton nichina hla kan sak tak kha kan hre theuh ang tiro maw? John Newton a phuah a nia, khawngaihna mak mawi leh duhawm tih kha. He pa chanchin hi kan hre tawh theuhin ka ring. Amah hi nichina Abraham Lincoln-a hun laia sal an tiang chi khatiang hun laia sal Africa rama a va man a, nula tlangval thawk hnathawk thei tha tak tak kha tichuanin lawngin a phur a, man to tak tak a khatia hralh thin kha a ni. Chuta tuifinriata lawng lianpui khatia enge a sumdawn a, a englo lai kan nawmchenna a hman lai khanin a sal tang te aw a sal hruai te nena nawmchen an hman lai khanin thlipui a rawn tleh ta chiam mai ni kha luiah khanin kha tuifinriatah khanin thlipui namen loin a rawn nuai a, thi dawn tak ngialin a inhria. A thi dawn in inhria, Zakaia chu mak lutuk. Zakaia kha tih eng lo kha John Newton a kha maw? A thi dawn tak ngial in a inhria. Tah chuanin i a mang ang lutuk a, Pathian hnenah a tlu lut rup mai ni. Lalpa ka rawn pan tawp che tih a Pathian hnenah a intlu lut tawp mai a. Pathian khanin Hei a khawngaihna banin a lo kuang kuah ni hian a hria a, a lawm em em a ti chuanin kha thlipui leh ruahpui pawh kha a bang ta a ni an ti. Tah chuanin hei nichina kan sawi tak khawngaihna mak ngawi leh duhawm tih hla mawi em em mai kha a phuah phah nghe nghe a ni an ti. Chuan chuta tang chuan A sal, aw, sal a tan, a sal hmang a sum dawhna kha bansan a ti chuan rawngbawlna lama tlu lut a, London ah a awm ta ti chuanin Pastor duhawm tak rawngbawltu ah a lo tang ta a ni an ti. Khami hma lawk khanin kha Kan sawi hmaih pakhat chu khatia thlipuiin a an nuai a, Pathian hnena an tluk luh rawih mai a, Pathianin a khawngaihna bana a lo kuang kuah a ni tih a hriat khanin a lawm lutuk a, a sal ho hnenah khanin ti khanin a va kal a, a chhingchhi a ni. An ke te kha, an ke phah kha vuan a ti chuanin ngaihdam a dil a ni an ti. Maw, ngaihdam a dil, a sal te hnenah chuanin ka lo ti sual a ni, tunah chuan khatiang hi ka ti tawh ngai lo ang a ti ngeiin ka ring. Chutiang chuanin i enge niang khawngaihna hi finfiah leh hmu chiangtu tak tak chuanin an rilruah hian tlawmna hi an nei thin a ni, Lalpa ropui rawh se. Chutiang chu a ni. Hnek tin pakhat leh ah chuanin i nia hei a hun te a zo dawn tawh a, a hmawr te han bawk dawn tawh mai la tha in ka ring a. I sawi tur chu tam lutuk khawngaihna khawngaih chunga khawngaih leh chhawn tih te pawh hi sawi tur a tam lutuk a, hmawr chu hei a kal a hman dawn hmel in ka hria a, khawngaih chunga khawngaih leh chhawn tih hi kan sawi leh hram tiang a tawp berna ka sawi hma hian khawngaih chunga khawngaih leh chhawn tih hi kan Bible ah khan a awm a nia aw, khawnge khawngaih chunga khawngaih leh chhawn tih kha Aw a nia i a thu a awm tih kha i hre phawt mai teh ngawh a, chang refer tak hi i ka hai helai ka inbuatsaihna ah chuan a awm a, mahse i inbuatsaihna hi ka hman em em lo avangin tun tum chu i a awm a ni. Khawngaih chunga khawi leh chhawn tih awmzia chu i mi mithiam ten an lo sawi dan chuanin kha Pathian hianin mihringte min khawngaih na avanga a min chhandamna mai hi duh tawk loin a mi siam hluma a siam mihring te anga i lo Pathian Pathian chu i min siamtu Pathian a ni kan tih kha maw? Tichuanin a mi siam te hnenah hianin a rawn in mihring ang chiahin a fapa Isua kha a rawn awm tir a maw? A tlawm tawh lutuk chu a rawn awm tan tir. A rawn pian leh murna tan pawh khanin hmun tlawm ber, hmun tlawm ber Bethlehem ran in kha rawn hmang tlat. Tichuanin a thihna min tlanna, a thisena min tlanna hmun pawh kha hmun tlawm ber khang hun lai hmun tlawm ber Cross maw Calvary Cross ah a rawn hmang tlat. Misual tawp thang an thih tirna hmun a ni. Chuvang khang kha Lal Isua, aw van Lal Fapa khan a rawn thlang tlat hi khawngaih chunga khawngaih leh chhawn a ni an ti. A ropui hi ka ti khawp mai a, i si Lal Zarmawia hianin a phuah fuh hi ka ti mai mai khawp a. Hei enge Cross ai hianin tlawm zawk awm se, tenawm zawk pawh awm se, i thlang tho hian maw ka ring thin a han ti te hi a ril hi ka ti khawp mai a. Chutiang chuan i khawngaih chunga khawi leh chhawn chu a ropui tak zet a ni. Le tunah chuan ni a tawpna muarbawkna kan lo lut tawh ang a, nia i khawngaihna chi khat, khawngaihna chi khat hi i enge dan lo ang, dan lo anga tih hi khawngaihna a ni, dan lo anga tih hi khawngaihna a ni. Khaw pakhatah hian, khaw pakhatah hianin khawngaihna High School a awm a, chu High School dintu a neitu chu Principal a ni nghal bawk a, amah hian khawngaihna a ngah em em avang khanin mi tam takin a hming ah pawh hianin Lalkhawngaih Liana tiin an lo phuah nghe nghe ni. Aw, an Principal chu Lalkhawngaih Liana tiin an lo phuah nghe nghe ni. Chu chuanin i vawikhat chu Paul kua Zirlai, Pawlkaw zirlai pakhat hi lehkha thiam thei lo em em mai nia. Subject tinah hianin pass in a reng reng hi nei ngai lo. Chumi tum pawh chuan i an exam, kum tawp exam ah khan an result a chhuak a, an result a chhuak a tah chuanin a fail vek a ni. Pawlkua tang leh tur a ni. Mahse, Lalkhawngaih Liana an principal chuanin A kum khat chhunga a senso zat zawng zawng te, a hun hman zawng zawng te a chhut khan a khawngaih leh em em mai te chuanin i kum thara an admit nah khanin pawl sawm zirlai na hmunah zirna hmunah khanin a va dah tawp mai a ni. Tuman an sawisel thei lo, a zirtir a chhawr te pawh khan tuman an sawisel thei lo, a thian te a kaipui te pawh khanin a fail tih chiang mahsela A khang hun lai thuneitu ber principal khanin pawl sawm a thut tir miau tlat maw? Kha a thut tirna kha dan lo ang a ni. Dan lo angin a khawngaihna avangin a thut tir tlat. Tuman an sawisel thei lo. Chutiang bawk chuanin kan Pathian hianin maw? Chutiang bawk chuan kan Pathian hianin a khawngaihna ah pawh hianin misual kha Hei, dan lo angin mi felah min puang a, kan nih lohna angin min nih tir a ni. Chu chu khawngaihna lo ni vek mai, dan lo angin kan nihna hi min nih tir hi a ropui hi ka ti cher cher khawp mai a. Hei Crusader, Crusader i phuahtu Sanglianthanga hla phuah te kha kan hre theuh ang a, a tawr a hmawr bawk nanah kha kha I Crusader Sanglianthanga khan hla mawi tak mai a phuah a, Timothea thawn hnih bung khat changkua hmang khanin maw, Ani chuan kan thil tih ang te ni lovin ama duhdan leh remruat ang zelin a fapa chuan min lo chhan dam si. Aw khawngaihna a va thuk em! a ti. Mihring thil tih te hi chhinchhiah la, Lalpa, tunge aw mihring thil tih te hi chhinchhiah la, Aw Lalpa, tunge chhandam ni thei ang le? a ti. A ropui hi ka ti khawp mai a, chuvangin rinna avanga khawngaihna chhandam hi kan chan theuh thei nan Lalpan a thu kan zat tan malsawm rawh se. Amen.